lali lalompui bung thumna nupui pasal thu hemi kan soi lai chol ni atanga thakhat pola tlinglova chuan thil pakhat hmeichhia le mipa pawh mi ang inti ve tawh chuan an tawn theuh thin damchung huna hun pawimawh ber pakhat chu lali chungah chuan alo thleng ta nupui pasal in nei thu sapte anga mani hmangai zawng le duh zawng thlanga damchunga intranpui le hnem tawn tur ni awm renga duh taka innei te hi chu khawvela thil chak awm ber pakhat chu ni fo awm ani mahse hnam dang kan ni lova mizo kan nih miau awang le tunlai kan ram hi ani ang hi ani ri si awangin mizo hmeichhia kan farnu te tam tak tan chuan hetiang hun lo thleng hi thil hupur awm ber mai mitui tla le lung che chunga hman ani fo thin bawng te ang mai bukin kan hral aran leitu in aran leitur chak awm le awm lo a en ang mai in a teima le a tha kan ena a neitu anu le pa a u le nau tila chuan a man petam thei thei kan lei tir mai a bungraw ang mai in kan hral kan lei hnu pawh in hmeichhia le palchhia chu thlak thei lawm te kan ti a kan duh le kan vela kan duh le kan ma a manlai khawvel an chherau pui ber pakhat boy in hral an chin lai chuan an in lei dawna an in enna ber chu hna an thawk theim a chakem ti ani a tunlai kan ram hmeichhia te pawh hi chutiang chuan kan en kol vek ti ila a dik kher lau pawh ani thei eng pawh ni se a tam zawk chu an ni boy in hral dan rap thlak tak chu mi tha tak tak te Christian fel tak ten an sum le pai an nunna le chakna an oka le an thianna te uilova thei tawp an chu awangin alo bo ta a u zoram boy te hi chhuah tir tu an awm lo ni lali pawh chuan a hmeichhiat pui te an chhedon chu a pum pelh bik lo an khua a mi tha fapa pakhat rozi ka chuan a rawn bia a tun hma pawh in betu chu a nei bawk thinna a kan soi tawh bawk sum thu hla awangin an hnar tawh thina tun tuma mi hi chu an mi tha ber pakhat an ni si a sum chu a awm mulh mai ang chu lali pa chuan van nei a in tiril ru hle a tlangval hmel chhelo tak le chak ber pawl mi tha fapa ani le hngal si ama hi tlangval harwang tak mai ani bawk si a lali thlir dan erawh chuan chutiang ani ve uzawng lo mai a a hmel le a mi that le a thahrui te chu chapo pui ar mai mi harwang tha pawh ni lo har thawt thawt ringot mai kaushan lama pawh chuan awm tha duh lo pawl inkhawm duh mang lo pawl Sunday school hlana khawilai kilkil emaw tawmbaw mai ching mi tawng bawlh hlaw le hla bawlh hlaw lama hruaitu ni a rin a ruk tak phei chuan rin chauh pawh nilova hriat ani a lali chu nula beng var tak ani awangin chu aya na sa ani ti a hre ru kiava chu aya thalo le zual pawh lani a rin na nge tak mai a nei tlat le ngala rin mai ani tawh meuh lo ve mahse mi hriat a sawi ngam meuh zawng a lan ri si lo chung zawng zawng chu a han ngei tawh chuan chu pa chu kumkhua a pasal atana vuan tura pathian hma a chhechama han intiam chu thei nei in hrilova mahse chung zawng zawng chu anu le pa chuan an hre ve si lo a pa phei chuan a hre lo le zual si engtin tak ni angmaw thani chuan chung zawng zawng chu a hriat pui te meuh mai a mahse engma a ti thei bik si lo a tir chuan a duh awm le awm lo an han fiam lawk vela anu le pa ngei pawhin a mit mai chu an hmu thei mang lo na a nula zawng an dana lawm chak awm taka han lan hi an duh lo reng ania lali le thani chuan an soi lun thina an soi rei tawlh tawlh le a pik deuh deuh mai ni hian an hria a an mang an tawpa an tawng trai thina chuti chung pawh in a la veng thei lo zan khat chu anu nau manga chuan a kal hranga anu nen chuan an soi pui tak tak ta a chutiang ti tura a pumanga a ban a hmang chu a lawm hle a kawm ngai zawng ani bawka chuti awang tak chuan a pa pawh in a tir ani renga a tirah chuan lali chuan tran ngeih na reng a hre mang lo a duh lo ani tih ngot mai lo chu pasal nei turin kum somhni pakhat mi chu a naupang lu tup tawh si lo a hriat zawng zawng chu soi rem si lova han soi dawn mahse anu le paril ru didang lam zo awm ni in a hre si lo
apuma nga chuan nei nuam tak ani ang fapamal ani le nga si a an hausang te so ita vek tur nia mole chu lova kan khuwa ngei ani si a idu le I ho anga in ne ni karton chen mai anga mani kho a hetiang kan hmu te hi chu awa nei thlangu ta lo mole a han ti a lali chuan soi tur po a hre to lo hle mai a in shelo ani angai chia te hi in shelo ani a han soi zela azu in te le nula ngai rin ani thu te chu han soi zel mai hi adu a ma se rin thu mai alani si a anu chuan ngei ti te zong no pang thil ani chu kan mi chiat em hi hetiang mi tha kan hu to lawang anung changte ero le adu lo mi tan zong adu vak kher lem lo nanga tlangwal te chu an ni thewa lo mole lekha chu itar mayang a han ti le a lali ero chuan a kanu ni lave tar tir lave amit tue tla a soi tur po soi thailo an nau ti khir zia chu angai na an shemang lawa an ngai te po ati thalo der hle apuma nga chu a chuak ta anu chuan lali chak ne na chuan a enga nge mo I han du lo chu o hetianga mi tha I hmu to hlei lovange I taranga ani mai han soi zom zen hi atuma ma se lali chuan David mai cheu hetiang mi tha te in ti David a swal zia she hot lawa choni la khan manate zu lo in tir veya ama in ruk mai bo du tok lovin chu lo po mi chuan nula anga yan ti asin morok le chu tiang mi swal te chu ka nei hle lo nge idu le nangman nei rau la ti nia a thin rim chuan a han ti roka anu chau ani to boka soi vek mai tum renga ma se mi swal na she chiang mang lawa puan te hi a chin ngai lo le ti lo sham atum thin ani awangin a thil ti chu a dik le dik lo po a she mang lawa anu chuan se chil deuh hian ati angoi ta deya aril ru ero enge an zong kan she theilawa engpo ni se mai chia hi zong in thu an nei ve ngam mang hlei lawa apuma nga chuan lali pa chu zong chuaka an thil ti chu han thila a soi to pa chuan film khur deuh zok se ati deuh niang chu angai na tak po ka she lave du lo na tha te eng mo tak aum nge ni angai zong mi ani lo mai nge ni ka she lo engpo ni se ami han hnal thak dana chuan atum lo hle ni omani san tha te aum lo chuan lali chuan pa te le pu te du zong chu nyal te bur om lo tak ngai to deuh fe hian a han ti ma se lali pa chuan mai maya hetiang mi tha te chu kan hmu to lawange kaini te lul hian anei nge yang chu atira indu sa khelin mi po anin nei hlei nem indu na te chu ve chopang chu khonge ka wa hong ta nge ati manga chu akal san ta manga chuan amak pa se chu a sha chian em wangin lali chuan anei ngei don ti shimai nei in shia ma se lom tur nge lom lo tur po a she thiam lawa lali du lo na chan chu omi na ring lata shat ve atum ta awa thlen chuan zan re aya hun don to chu ai an han siam pa chuan an pa chuan enga nge mo lali ka du lo te I han ti le hetiang mi hausa le tlangwal fel mani khozola le nga zong I hmu to teu lo mai arem lo po soi rem tum sham sham zok tur kan ni lom le I nei nge yang chu indu na te chu chop ani ngai a han ti lali chuan apa tong chu thu to pani ti a hria a han tong dan chu han nyal le han soi pui ngam le han soi pui thei mi ani lo ti a hria David me cheu ka nei hle lo nge ati hlaka komchar lam su apan ngala apa thu chu thu to pani ti a hria in ngeya zela du chuan oi lo thei ani lo ti a hria a chapru fa anu ri ru lo lang ta ani takasin mole du lo in te lui te chiam hi a thalem lawania chu lawa mi swal takani a han ti dek deka ma se pa chuan anu lam lamin chu te alo ti chu a thina rim ta phut maya te lul vei tak cheu chuan in nei lo thei lawang mole mi swal te chu in ti vei nang ni tluka swal tunge omni
kan vavan nei em ti ta ka ronga in nei nge yang ka vachuak ta lang cheu mani ta na tha po she pher phur hlom hle lo cheu zwala ipuma nga vakau to chuai khama lo kal ro se lekha tar tulan ti le tar sila ramfe hiana hanti a zwala chu pai manglova chu ai lo ni khera an thu te a she ve mangbok si lova apa thu chu nyangam lo na a kalu anavia wasin mole ati a thaunga da tui hun na bula chuan a ding tarenga apa thinin atwar tangang lova nangalam lam chuan ka thu in oi lo vei chule vin devati le thingfa ka khu arwala adara a fu thoi dewa zwala chu tluruka trap thangam mangsi lo chuan a trap kau kawa anu chuan itinang chumale iswara umange ti chung chuan a zupan thuaya ma se lalipa thin ur chuan engma a sheto lo iswara umange a hanti te chuan a thina ti ur deuh maya chu tiang po ina tingam ngai lo renga te chei chi chuan swal chu nang ma rau hi nang pher pur hian iti lu zo ka ni hi ti pa chuan a vole ta zot zot maya zwala chuan anu chu apuma oi kanu traple lau chung chuan a ti a ni dang ang mei chu ani talova tae chuan a pa chu von be tuma lali chuan zwala chu ala a kanu tlan chuak mei ro ati a tae po chuan a pa chu a chel tha thei manglova vel hi tok sim hle ma se lali nu chu nu fel tak ani awangin na tlan lu ngai lova chuti lai tak mai chuan tlan hi thil moi lo ati wang chang po ni lovin a fanudin hun har sajia awang chuan tlan chwa mai lo chuan ti ngai na do ni na shilova a tlan chhuak tangot mai ni ma se nu tling pui fa nu la tlangwal nei to pasalte bela han tlan chu zia lo ati hle a sum huna chuan an dinga lalipa chuan a tlan chhuak a han mu chuan lo ho le to reng su ka in chung i ron ra le a he ron ra le chuan ka sa thlumang che a han ti zuya ma se chu tiang chu a thin rim tong ani fo renga a fa te chuan an ngai thu pui vak lova an lu chuan an pa thin rim a re ma chu han ho le na zia ni dalova a hria da wangin a u nau te in lama re a atu ka ho le mai tum chuan a kal ta a zwala dar lo en saka an pa thin ur tak saka alo kun ngal lai chuan an inriak te chuan lo chhuak ta a biak moi chuan enga tinge zwala I cha le ati pa chuan chan na bai sein lali chu a han ena lali chuan upa ngaya tong sha mituma tiranyal dewa kan vela ni hi ho zwalte ka khuma wa muro pilu nat kha ati a ka khuma chuan a mutir ta a lali chuan a inriak te chu a biak pa ngai anga hlim taka biak atum shama midang phei chuan enga danglam chuang ti po an she chuang om ve biak moi a ero chuan lali pa do chawa thungoi ran te zwala lo chapte lali mel te a han en chuan an pa ngai ani lo ti a hria a engwange po hria in in hria a thian te ho chuan fiam thu pa chuan lali khonge mo inu a kal chiang chuang le an ti bora an in fiam dan ani to khoba chu tiang tong chu nu iza ani meya lali chuan a thana mel te chu thim lama hoi pui shama fiam thu ve bok hian aleng mo chiang chuang le ati ve meya an nui dar hluma chu nui dar na in chunga chuan ril ro ha tak mai pathum man uma lalipa a thin ur ti lan na hun ani to lo ti hria a ma se thin ur chu ati zwal deuh ni om hian a taw reng meya tin chu lo chu lali chutia anui mel le atong dam tak chunga chuan ril ru boi tak mai a pai ringa mai chia nula atok to thin te chau lo chuan hria thiam ve rol lo du lo zong mel huat zong nei lui tir shom na chu oma tin chung nui dar zinga chuan biak moya nui ve mang lo chuan nei to ril tak aneya lali chu asoi ang ani chuan pasal nei dun ani oma chumi thua chuan inrem lo na a ni in a sheboka lalin pasala han nei don me chuan tun ma a alangai to ngai lo le hriat ngai lo ma se ama rukia mangai na chu alo har ta a chu tiang thu reng chuan la soilun ngai lova
ngai zong le tlangwal han ngai sak om mi ni hian a hringai lova chu tiang chim phak lova leng chu ni om hian a dah mai thina engtin nge niang o lali chuan chu tiang ril ru nei te chu a hringai si lo ama mawi ngei po in ala hringai si lo mawi a chuan rozi kan nen chuan han in te khin phak rual ni chuan a in hrilova lali na du pot chuan mania mi khwalin mangai nei in mani ma sial lo ati thu te kha ala hriringa lalin adua a hlim na tur ani pot chuan kei mai chu ngai tua to lo a han tum thina ma se ril ru ta chu a hna chuak thei lo engtin nge niang o pathian thu aniang chu le